Mi pa Naupang kunala chuan superhero comics bu hi achiar thina basketball te khelve thinin anu le pa ten accident an boral san nuwa puithiam ten an enkol zuani tum khat chu puithiamin kunala hnena chuan desra cha hnena tanga thuwa don chu ashila desra cha chu kunala pate ani in kunala chu abula cheng turin an kawa an skula te lu ti ran tum bokani kunala chuan shehle ma se puithiam chuan apate adik takani thu te shelin anbula a chu atan poa athat jok thu a shilta ka chuan apate ate in lam chu apan ve ta shamani apate ate nu pa chuan an in a cheng turin kauma se an lo ngai nat lo mel hle maya an fa pa hne na po chuan kunala chu hnai lo tur te in an shil bokani kunala chu apate ate skula chuan akalta a ani masabera an English teacher chuan diklo tak takin blackboard at chuan thilazia ka kunala insum zolo chu anui chuaka chuta anzirtir tu chuan thian rim takin anui chana zot ngal kunala po chuan spelling a diklo thu in alo chang ve mai boka chuta anzirtir tu chuan adiklo na chupom du lovin kunala chu abeng pop maya chutiang thu soi to lo turin avo zui bokani school bana arjuna le rani te unau chuan an lo hnema an skula chuan chutiang ang chuthil pa nga yani thu soin zirtir tu teril ru la peng tu ni lo turin kunala chu thu an ron zui bokani kunala chuan zirtir tu te chu an len zo ka wang main zirlai te an ti du da thiang hleinem atia engtik nia emu chuan chutianga in hnoi chiana chu alati bo vek tur thua soibok apate ate in achuan ngai saka hlo ema chu wang chuan amal thin le skula achian kom arjuna le rani te chau chu atana oman ni maya abardeya po an vakal ve a present te an pek nuwa infiam turin ram nuaya an kalzuya an infiam nuwa in rau san to omna achuan an vakal le a achian te chuan chu in churam huain a chen chil thu soin kal hnai lo turin an ti a ma se kunala chuan a oi sak du lova in chunga chuan alun zui ngalani reilo te hnuwa himdam takin ron chuak vele maya chutia lo tur oma an hriat lo lai chuan bag hi an ron thlok chuak ta thut maya an hlau lutuk chu an tlan cheta ngala chuta mi pakhat shrekeng hi arun lang hlol mai an hlau lutuk chu baklengin in lama an tlan ho ngala chu pa chu dak magic ti thin ti a hriat larani tum khat chu education officer te chuan desra cha an va hmua desra cha chuan lo tlon vel ma se athil ti chuan lo shevek to ani sarkar atanga an skulin poisa tam tham tak an don chu ama private account a transferin alo pumbil vek mai hi ania officer chuan poisa chu apekir le vad lawani chuan thunei tu te asha tir tur thu in avo ta riap mai ani desra cha chuan manani mayang ti chu a hlau hle maya anupui hnena chuan engkim shilin a unau pa in kunala ta noi somsari ada thu chu asoi chuaka kunala chuan kumsom ni pakhata tlin huna chu poisa chu adong theidon ani desra cha chuan kunala chu athi angalantir mai aril rukta a chutianga an ti ani chuan ama enkol tu an ni angin poisa chu an chang theidon ani ti chuan desra cha chuan khodanga kunala chu azin puya paka kalpuin roller coaster a chuan puya ma se an tlan chu ma in a chu san zui ta daya a kalbo san zui ta ni kunala chuan apate a chu a zui ngala ma se atlai to lutuk desra cha chuan anupui kol ngalin kunala chu rela changa tlahlum anga soidar turin a cha lemchan chu an chan ta ni chuti lai chuan kunala chu kholaya alo wakwaya zana adifin phorin in no puara tuma bathlara khosa vedang te chuan a eitur nei te chu chosak an tum ngal chuti lai tak chuan ke ti ron langin aron chana kunala chu aru ka akhosak thin na hmuna chuan a hruai zui ta ni an kholama ave thung chuan puithiam swami defan arjuna le rani te thushil kunala intranga alu chungchang chu soin chuwanga achunga vanduaina thleng ni ena soya chuti lai chuan intranga cheng an ti chuan alo clear ve rengani
kunala le ki tui te chuan an chanchin te chu in shiltonin kunala chuan ti lui wanga bawani ti chu a in shelova chu wangin ki tui chuan apate ate bula chuan shwai kir le atumani atung zinga desra chachu ambulance ne na hoin kunala ruang lem chu a hona an lem chan chu akal tluang hle tuma in a lemani ti po chu an shelova vuina hun te po pangai taka man vek ani bok ti chuan until be sei ber puisa po andong ta a an lim ver hle lelama kunala le ke tuite chuan kunala te kholam chupan antum ve meka ma se aruka an chen na hmuna chuan veng tu lo omin chu chuan aum ta a van nei thlak takin an plan chiat san thei hlo mai ti chuan ki tu in kunala chu rela a chuan tira chumi hlan chuan ani chu rice le tumin dora akal le loka chuta security te chuan an run nang chingta chudi lai chuan rel chu alo chuak ve chia boka kunala chu chuktum ma se kiti chuan chuklo tura atia wangin a chuang tlang ta ni ti chuan kunala chuan azin kong chu ama chawa chun zomin an khothlen ma dewa tang chuan ke ina kal chun zoma zanlama chuan ro arun sura wangin raincoat var hi aha a roller skate nen khwa a chuan aluta ama lo mutu te chuan ram huai mo an lo ti veka an mani in chewa chuan tlan lutin an birungal vekani kunala chuan a hrethiam lo hlemaya desra chafa pange po chu an ina chuan tlan lut ve ngalin anu le pa te nena chuan kunala thla a mu thuwa soya chuta desra cha chuan thudigan hria chu amaya hlawa wangin tha lo lo mai chu atum ta ni chuti lain kunala chuan tuk vera changa lo en thla a apatia thu soi zong zong chu a shevekani desra chan kunala a mu rolin zuya tum ngala ma se an chen om te chuan an lo be boy hlau maya a zui thei talovani kunala chuan a hlau hle maya ram hnuaya tlan zelin in ro san to a chuan atlan luta pamaksak ta khan lo mu in kunala chu ho turin atia chuta kunala chuan apate an tha atum mek thu te chu shil vekin abula chen ve chu adil ta top maya chupa po chuan lo khongain abula om chu alo remti sak ve ta ni atuka kunala chuan chulai mun chu afang kwala chuta room thu uruk chu a mu chuak lol mai chu room chu laboratory room ni in kunala chuan chulai muna cheng chu doi thiam ni nge in aringa chuta pamak sak tak po churon langin kunala hnena chuan scientist ani thu te chu ashila athil ti chu magic nilovin science vekani thu te ashil fia bokani khochunga mi puite chuan kunala tharau chu thlamuang taka chol theinan an lo tong trai meka pamak sak tak po chuan ral khata tanga lo clear vereng kunala hnena aled le nuwa chuan ruwa manna thata ka nei thuwa soya khomi te chuan pui thu na a thlak tak an kal pui re to thu soin ti to pa hun thu ashila desra chalaka chuan phubala ka du thu te soin kunala pui na chu adil bokani mase kunala chuan abuaina turani lo thua lo soya kiti zong turin a chuak ta zok mase akal konga chuan a thian te chu midangin anti du da lai hi awa mufua chuta aril ru chu thlakin scientist nena chuan awakir le ta zokani ti chuan kunala chu a training chanta a chuti lain scientist po chuan asud hak tur te chu asiam chan ve boka hun rei tak an inbuat sei nuwa kunala chuan a hero mingatan ZOKKOMON chu a thlangta ni amasaberatan apatea skula chuan chetla katuma zirtir tu ten an na tho tur ti luina manga Naupang ho an lo tho tir mek lai chuan desra chalim nar chu ati chia a zirtir tu te thin rim chuan ati tu zongin ram hnuaya an tlan lut ngal science mangin ZOKKOMON chuan borua ka a indikanga zirtir tu te chuan an hlau hle a jetpack mangin a zui let zat bok school chunga ZOKKOMON churon inlanin a ming te soya an inhmu le thuai tur thu soin a bo zui le ta ngalani desra cha chuan kunala ani ti chu a hrethiam ngala anupui chuan midangin an hriat a hlau hle a desra cha po in ruwa man na siam wat atumani scientist le kunala te chuan su chu an siam tha chun zom zela chuti lain ke tui chuan police te hnena chuan engma ati swalo thu chu alo soi ve mek bok kunala chuan thing rema document strang om te chu en kwala
chuta chuan scientist ming chu Dr. Roya ani ti te shezuin hun rei takliam ta a scientist bo kha ani ti a she chuak ta ni kunala chuan engwanga khomi te chu zirtir na pelawa biruda inge ani azota ma se Dr. Roya chuan asoi du tlat lo kunala po chu atitawa apui to don lo thu soin chwa mayatum chuta du thlan tur danga nei tak lawa chuan Dr. Roya po chu a in soi fia ve ta ni khatia lotling taka an kholama alet le nu khan desra chale swami defa te chuan mi puiteril ru chu shwai koin anrin na chu sum mun nan an lo manga chutianga mu chuan Dr. Roya chuan ado dala ma se a in te hial hal sakin mi puite chuan swami defa thu soi chu an ring zoklat mai boxi a tu ma in an pui du tak lova chuan ram hnoya in ro san tua chuan a kho sataringot mai ani atuka ZOKKOMON chuan ana chun zomin blackboard a desra chat chu mi swala ni thuwa ziaka classroom atang do kan te chu atlo chuak bok chutia an buai noi lai chuan kunala chuan aurin na mangin desra chan school poisa ai ruk thu te chu asoi ta vek maya laser mangin athom no ati kan sak zui boka naupang te chuan an lo nui na sa hle ti chuan alimpo chu an ti tluk saka naupang te chu ZOKKOMON minglamin an aural dul mai ani naupang te chuan ZOKKOMON hnung zuin training te chu an nei chho ve tana ZOKKOMON chuan naupang te chu huai set na pe in an zirtir tu te po an diklo na a chuan an beilet ve ngam ta ni mi pui thin rim chu biak ina an pungkhoma an thil ton mek chu desra chale swami defa te chu soi fia turin an ti ta ni swami defa chuan ZOKKOMON chu ram huai chikha ta ni thu soin an rin na manga an beilet angai thu soya chuti lai chuan a mic chu arun che sona a be fe nuwa aman bet the shamani desra cha chuti ming chiat atum wang mai mai ani thu te soi zomin ZOKKOMON chuan black magic a man thu te asoi bok chuti lai chuan sana chu chak takin arun vira swami defa chuan por takin mi puite hne na chuan chu tharau swal chu a hno bo tur thuwa soya mi puite po in lo oi sakle in an ban an lo phar swaw mai ani chuta ZOKKOMON chu aron in lan le thut mai kongkhar te chu amma a in khar ngal vekin ti hlonan paintball te in avoma mi puite chuan kongkhar ti chia in pona an tlan chuak ZOKKOMON po biak in chunga in lan vele ngalin desra chale swami defa ten shemna an hu hunale an pui thu na rin te chu an sim huna ati buai to lo tur thuwa soya chumi hnu chuan mi pui te chuan mantrang kai mai an lo ni ti chuan re chuak ta ni festival an man a Arjuna le Rani te chuan kunala an ngai thu an lo soya chuti lai chuan kunala chuan aru kena lo thlir rengani kunala chuan achian te chu vapo maya tumlain Dr. Roya chuan alo dang vata a in lan chuan an plan zong a flop vek don ti shilin a hawa kunala chuan nun pa ngai mana chak ve to thu soin kitui tal chu zona du thu soya chuta Dr. Roya chuan kitui chu a mu to ngai lo tur thu ashil kunala churil runa takin atlan ho ngala a khuma chuan chapin kitui ne na an hun man te chu angai to a reilote a amu hilvele mai bokani atu ka chuan kiti chuan kunala te khwa chu alo thleng ve don ta reng mai dor ngak tu ne na kunala thalak chu mu tirin an lo mu le mu lawa zota dor ngak tu chuan athi to thu in lo changani ma se kitui chu beidong du lovin azot kwal zela chana in angvek adon ta ka chuan beidong takin ram hnuaya akala chuta Dr. Roya chuan alo mulol mai kunala bula chuan kirvatin training nei turin ati ngala kunala chu sang taka zuang tur chuan ati a ti chuan kunala chuan kitui chu a mu thei ta ni chutia an in hule chu an hlim le maya in ro sana chuan kirin kunala chuan ZOKKOMON chungchang chu phur em hian a shil veka chuta kitui chuan Dr. Royan kunala chu a mangtang kai mai maya ngain atu ka chwa pui ngala tumani kunala po in athiam ang tokin ama du thu ngeya ti ani thu te naupang dang te tran puya du wanga ti ani thu te chu asoi ve thawa ma se kitui chuan aoi sak du chuang lo zana an mud hillain kunala chu achuak ruwa
chuta desra chat na thok pakhatin lo mufuin desra chat chu ashil ngalani kunala chu Arjuna le Rani te ina chuan vakalin a in puang ta kitui le Dr. Roya te in hu thiam lo dan chung chang te po chu engki mashil vek bok achian te hne na chuan kitu in atu ka kalbo puya tum thu asuya an ma ni chu ZOKKOMON lo ni chun zom turin angen tel bokani ti chuan kunala chu in ro san to lama chuan akir le ta chuta desra cha chu konga a motor ne na ron lang lol maya kunala chu sut hluma tumani kunala chu a thei to pachaken atlan sia an skula atlan lutin abiruta ma se reilo te nuwa desra cha chuan ron mu in arek beta chuta kunala chuan ZOKKOMON chu athi ve ngai lo tur thu soin apatia kapa chuan apeta atlan chele tani nima selavan doi thak takin atlan chiat na lama chuan che swalin school chunga chang chuan ata thatani desra cha chu a office a thu in ha damatuma ma se abe seilo takin ZOKKOMON chu aron in lana a hoina lama pia nga chuan a muzel mai boxi ZOKKOMON te chuan an hual thopa desra cha chuan thingchi in athil ti swal te chu asoi veka ngai damadil lom bok chuta ZOKKOMON te chuan an mai kor chu an phelta kunala thian te vek an lo ni kitui le Dr. Roya te po an ron lang ve ngal bokani van nei thak takin kunala chuan anun na achan lo hlowa ma se adin mun chu a chle ani chuti lain khomi pui then khat te chuan kunala din mun chu an lo ngai chang ve thup maya atuka mi pui te chupung khomin ZOKKOMON ti in an awrwala kunala chuan an awri chu lo sia in a thian te nena an hun man do te chu angai tu aleta vanei thak takin kunala po chu ron har chuak le in mi pui te po an lom tak zetani ZOKKOMON wang chuan an khomi pui te chuan pui thu na a thlak chu an boi pui to lova desra cha chu man ni in swami defa po an khwa atanga no chu ani bok ti chuan in ro san chu an chei thar le Dr. Roya chuan science school adin nge chuta chuan kunala le kitui te nen chungkwa ang main an pathum chuan an khosa zuita bokani